Awle chapter 7 chemical equations chemical reactions and equations kha kan zir mek a ah chemical reaction chi hrang hrang te decomposition te displacement te double displacement te ah oxidation leh reduction reaction te kan zir tawh a kan zo tep tawh a amaherawhchu vawiinah chuan balance chemical equation chemical equation balance dan kha kan la zir lo a. Tichuanin chemical reaction kan tih chuanin reactants a awm ang a, reactants kan tih te chu chemical in react tura te kha an ni a maw hei reactant side ah chuan hydrogen leh oxygen hemi te pahnih kha an in react dawn reactants an ni tihna a ni mai a tichuan khami te siam chhuah an product a kha maw a kha product side kha hei lamah an zir thin fei kawhna lamah khan maw chu chu kan hre sa vek tawng a. Tichuan balance chemical equation kan sawi ang a, balance chemical equation kan tih chuan reactant side a atoms awm zat leh product side a atoms awm zat kha a inang dawn a ni. Tah 2mg a nih chuan hetah pawh 2mg, tah O2 oxygen molecules pahnih a awm chuan hetah pawh oxygen atoms pahnih a awm ang maw? 2O a ni mai a, a hmaah 2 awm chuan O hi 2 a ni ve tihna maw a hnuaiah O2. Tih kha inziak kher lo mahse khatianga a in balance khan balance chemical equation kan ti mai a tichuan an unbalance chemical equation unbalance kha awm ve thung a ni hei magnesium leh oxygen pahnih reactants kan nei a product side ah magnesium pakhat oxygen pakhat chauh te lo ni tawh a oxygen kha pakhat a loss tihna a ni chu maw oxygen atom pakhat a loss chuan a in balance ta lo a ni lehlamah pahnih awm a lehlamah pakhat khang tiang kha unbalance chemical equation an ti thin a a nih loh pawn skeletal chemical equation unbalance chemical equation a nih loh pawn skeletal chemical equation kha kha theihnghilh loh tur multiple choice ah te pawh a rawn kal thin a ni. Tichuan balancing chemical equation kan en chuang a balancing chemical equation balance dan kha kan zir dawn a ni maw engtin nge kan balance ang chemical equation kha kha kan zir ang hei example a rawn pe a Fe chu ferrous iron a ni a maw iron symbol a ni tichuan H2O chu water Fe leh water kan belh khan kan react khan kan react tir khan Fe3O4 plus H2 lo chhuak daih a ni. H2 chu hydrogen atoms pahnih a awm a hetah pawh hydrogen pahnih a awm oxygen chu pakhat a awm a hetah engzah nge awm pali iron chu hetah pakhat a awm a hetah pathum maw hmasa ber iron hi khawih ta ila iron hmasa ber kan khawih chuan hetah pathum awm tur chuan engtin nge kan tih ang three nen kan multiply dawn a ni tiraw three f e a lo ni ang a tichuan iron pathum a awm dawn tihna maw tichuan tah hian step one ah balancing iron atoms a rawn ti ta a ah lehlamah pakhat a awm a lehlam ah well ah well there are three iron atoms on the right side right side ah pathum a awm a chuvang chuan suitable coefficient of left side is three pathum in kan multiply khanin a rawn in balance dawn a ni a ti ta a ni maw three in kan multiply mai a tichuan. Iron heta pathum awm ang khan hetah pawh pathum a lo awm ve ta tihna a ni mai. Tichuan balancing oxygen atoms oxygen atoms kan balance ve leh thung hetah pakhat a awm a hetah pali a awm a maw engtin nge kan tih dawn kan tih chuan four in kan multiply mai ang four H2O a lo nia nga four leh O kan multiply duh vangin a hmaah four kan dang hetah H2 hnuah hian four a dah theih loh a inkarah hian a chhan chu water molecule a nia molecules pakhat a nia maw. Chuvangin a hmaah four kan dah zawk ang. Tichuan four kan dah rual chiah khanin hetah pawh oxygen pali a awm a, hetah pawh oxygen pali lo awm ve tihna. Amaherawhchu khatia kan dah khan a kawppui pa kha hydrogen kha hetah H2 ni thin kha tunah chuan four two r eight a lo ni daih tawh a maw pakhat kan khawih chet rual khan pakhat kha a lo danglam ve nghal a ni chu chu kan balance a ngai ve leh ta a ni a hma chuan h2 ve ve an nia balance a ngai lo a mahse four kan lo dah tak avang khan pariat a lo ni tawh a chuvang chuan heta mi hi h2 hi four nen kan ti kan multiply ve leh chuan four two r. 8 a lo ni vel ang a in balance chiah dawn a ni maw. Tichuan balancing hydrogen atoms tia kan sawi tawh ang khan hetah 4 a belh leh ta a ni. Tichuan 3Fe hetah pawh 3Fe 4O hetah pawh O4 maw oxygen atoms pali a awm hydrogen pariat a awm a hetah pawh pariat tikhan hemi chemical equation kha hetah chunga in balance lo kha kan ti balance ta a ni maw kha kha balancing of chemical equations chemical equation balance dan chu a ni ta a ni. Ah exercise chi hrang hrang a awm thei ang a hei hi nikumah khan a rawn chhuak dawn maw ka tia a rawn chhuak lo a kum inah chuan a rawn chhuak ngei ka ring tawh a mark thum te a rawn pu ve thin a ui awm lutuk a ni thil ho te a nia eng nge lehlama a number ang zat kha neih tir dan ngaihtuah kha a ni mai a maw thil harsa lutuk a awm lo a mahse practice a ngai ve thung a ni. Tichuanin kha kha in lo practice anga exercise chi hrang hrang pawh a awm thei ang a heta tawp lamah pawh khan exercise a awmin ka hria guide nen ten in lo en khawp anga in lo ti ve dawn a ni. Aw in textbook page 178 ah khan in text tih question a awm a kha question number 2 kha balance the following chemical equations a rawn awm ta a ni. Kawk mai a kha kha practice na tur tha lutuk a rawn dah a exercise a nia guide note en miah lovin in practice ang a maw submit kher a ngai lo a amaherawhchu chu lo practice ve ula tikhin nan number one number two na nge three na nge aw engpawh ni se two na hi sei hmel deuh kan en chhin ang a. Tuna hi sei hmel a kan en chhin ang a tuna hi number 2 ah chuan N A H C O 3 N A 2 C O 3 plus H 2 O plus C O 2 kan nei ta a ni. A va eng mah mah ve ang rawh umm ti vel khan aw umm tichuan helamah Na pakhat kan nei a helamah Na two pahnih kan nei a chuvang chuan step one han ti ve tawp ila step one balancing enge kan balance dawn Na sodium kha a ni a Na tichuan. Na heta Na pahnih awm hi tah pahnih kan nih tir ve dawn chuan two kan belh dawn a ni two Na lo ni ang a a dang a kawppui te pawh kan ziak vek thei ang HCO3 maw khami rual khan a kawppui te kha pahnih an ni ve vek tihna two H an chuan hydrogen pahnih chuan carbon pawh pahnih oxygen pawh three two R oxygen paruk a ni ta a ni maw tichuan. Tah hian Na2 kan balance zo chiah a Na2 CO3 a ngaiin a dang chu kan ziak vek thei tichuan plus CO2 tikhan eng enge a in balance nge balance lo kan en dawn a ni 2Na Na2 maw hei chu Na chu in balance phawt a Na pahnih kan nei a chuan 2H hydrogen pawh khat hnih 2H2 a ni ta a hydrogen pawh. Pahnih kan nei a hetah pawh leh hei lehlam side leh lehlam side en phawt mai ang aw helam side ah chuan Na pahnih kan nei a helam side ah pawh pahnih kan nei a hydrogen pawh pahnih maw tichuan carbon kan en ang two C two a ni mai a carbon khat hnih kan nei a maw hei an bul hnaia number awm ang chi hi chu hemi ta chauh hi. Hrethiam em hei pawh hei mi ta chu mahse tlai mi te khian an tah tu te lo awm ta sia khang kha chu an pahnih ta a ni dawn tihna mahse engmah awm loh vangin carbon pakhat carbon pahnih hetah pawh carbon pahnih carbon pahnih kan nia hetah pawh carbon pahnih oxygen hi three two two three r six a ni ta a zero three two r six maw oxygen paruk kan nei a hetah lehlam kan en anga oxygen paruk kan neih chuan helamah. Oxygen pathum plus khat a nih chuan pali plus hetah pahnih a nih chuan paruk oxygen paruk aw tikhan a hma two kan pelh zeuh teh khan helam nen khan a balance nghal vek tihna a ni chu kha harsat hmel deuhin a lang a mahse. Ho te a ni maw.